Mi chhawrpial run i iang e, hal lo ten lungrual. Kum 2010 ah khan kan Chief Minister zawm tak Pu Lal Thanhawla te nupain Mizo Day hi an lo hmanpui tawh cheu a. Kum 2020 khan Mizo Day a khual lian atan min rawn sawm tawh kha a ni a. Covid 19 avangin local a rem ta lo a ni. Amaherawhchu September ni 7 2020 zanah LPS Studio atangin online in hlim takin kan lo hmang ho tawh a nih kha. Hei tunah a hmun ngeiah kan hmang ho thei ta hi a lawmawm tak zet a ni. In mi lo dawn sawn dan te hi kan phu lova kan lawm tak meuh a ni. Khawvel puma Zofa ten in unauna leh in pumkhatna nghet zawk kan lo nei theihna tur thinlung pu chungin he day hi i hmang ang u. In lamah hna tam tak a awm avangin kan cham rei hman dawn lova, Chin Community USA in Chin New Year Festival a khual lian atana min sawmna pawh kan rawn hnang hman ta lova. October thla ah Chin Community of Indianapolis in Chin Cultural Day celebration a khual lian atana min sawmna pawh ka ti hlawhtling dawn thei dawn lova, in mi sawmna te hi zahawm ti hle chungin in hriat thiamna ka ngen tak meuh a ni. India sorkar Ministry of External Affairs hriatpuiin kan lo zin a ni. Kan programme engkim hi Ministry of External Affairs in min hriatpui vek dawn a, a tul chuan Consul General te pawhin min tawiawm zel dawn a, vawiinah pawh kan hriat angin kan First Secretary te nupain min rawn tawiawm a, tuna External Affairs Ministry-a kan Minister ni mek hi ka batchmate a ni bawk a. Mahni lawkah Aizawlah kan inah lunch te kan ei tlang a. Chutiang chu a nih avangin kan thil tih engkim hi min hriatpui a ngai a. Tunlai hian a bik takin Manipur te buai a, Bangladesh a buai thar leh a, Myanmar ram a buai nasa em em a. Chutah chuan khang zawng zawng lo enkawltu kan nih avangin India sorkar puiin a ngaihven hle a, mimal tak pawhin mawhphurhna rip tak ka kovah hian nghah a ni a. Chuvang chuan mimal ang te, pawl mal ang tea inhmuh fal te kha a rem dawn lo va. Fimkhur tak chungin engkim kan ti a, kan lo kalna te pawh Min lo hmuah te pawhin duh tih kan hria marawh chu sorkar lamin min lo bawih sawm a, min lo dawng sawng a, kan thlenna tur security leh engkim pawh Ministry of External Affairs hriatpuina veka thil ruahman a ngai a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuan duangin inhmuhna leh khatiang te awm thei dawn lova marawh chu kan hun mipui anga kan hman tlanna hi remchangah a tam thei ang bera kan lak a ngai dawn a ni. Tin, Washington-ah US Trade and Development Agency te nen project pawimawh tak sawi tur kan nei bawk a, kan hun hi Programme pawimawh a khah vek avangin hawi khawthawnna hun pawh kan nei dawn lo a ni. Hei naktukah hian official programme in kan khat chho dawn a. Chuvangin mimal emaw, pawl mal emaw, kohhran emaw a mal puala a hranga chaw ei leh inkawm a remchang dawn lo va, Maryland leh Indianapolis a meeting na hmunah mi zawng zawng lo tel vek turin kan sawm cheu a. Sawm bik tumah kan nei lo va, kan zavai atan lo kal kan ni. Meeting na hmunah thusawi te, zawhna te engkim zalen tak leh zau takin kan nei dawn nia. Kan Bible ah chuan Tirhkohte thil tih bung 17 chang 26 ah New Version angin kan chhiar anga. Lei chung hmun tinawm turin thlahtu pakhat atangin hnam tin a din a, an tan hun bi te thliah saka an awmna tur ri te pawh a kham saka tih kan hmu a. Keini ho hi tute nge kan nih a, thlahtu pakhat atanga khuanun hnama a din kan ni ve em tih chu vawiina kan thupui ber tur a ni dawn a ni. Ka thusawi hi Mizo tawng leh English in a copy nakin an la rawn sem ang a, a ngaihnawm dawn lo va, Amaherawhchu keini aia facility nei tha zawk leh thangthar mithiam zawk te cho chhuah chu duh a, tling lo tak chunga rawn inbuatsaih ka ni a, research paper ang deuh hlek a nih avangin a ngaihnawm vak dawn lova amaherawhchu a pawimawh dawn a ni. Pakhatna chuan Lusai Mizo tih hi kan khel hmasa phawt dawn a ni. Lusai tih hi kan pianpui hnam hming, generic name, a ni lova, hnam dangin min kohna a ni. Lusai tih chu Lusei atanga an lak niin a lang a, mahse Lusei chu Mizo hnam peng tam tak zinga pakhat ve mai a ni a, min huap zo lo. Chhiarpui hmasa ber Sangkhazakua pakhatah khan Mizoramah Mizo inti tumah an la awm lo. Mahni chibing hming Lusei, Hmar, Ralte, Paite, Pawite, Mara leh a dangte ti vekin kan la inziak lut a ni. Chhiarpui hmasa ber, census hmasa berah Mizoramah Mizo pakhat mah kan awm lo. Kha kha lo chhinchhiah ila. Sangkhazakua 46 ah political party hmasa ber Mizo Union a lo ding ta a. Zo hnahthlak peng hrang hrang ten kan zavaia kan hnam hming nomenclature atan Mizo chu official a hman a lo ni ta. Chhiarpui hmasa ber atanga kum 60 a han ral meuh chuan Sangkhazakua 61 census ah chuan Mizoramah Mizo inti 88.5% kan lo awm ta a ni. Chuti khawp chuan kan zavai deuh thawin Mizo tih nomenclature chu Mizoram chhunga mite chuan kan lo pawm ta a. Amaherawhchu chu thil pawimawh deuh mai chu Mizo inti zingah hian Mizo hnam a bil tumah kan awm lo. Mahni hnam hminga Mizo tih hmang tumah kan awm lo. Kan zavaia huap hming a ni tawp mai ni. Chuvangin lo inti Mizo bik te kan lo awm palh thei a, hei hian inpumkhatna a dal thei a ni tih pawh kan sawi duh a ni. A dawn lehah chuan Kuki leh Chin tih hi han sawi kawp leh ila. Kum 128 liam ta ah khan Chin Hills Regulation 1896 chuan heti hian a lo record a, Chins include Lusais, Kukis, Burmans domiciled in the Chin Hills and are habitually resident in the Chin Hills tiin. Kum 120 liam ta ah khan G.A. Grierson chuan heti hian a lo ziak, The term Kuki is an Assamese or Bengali word applied to such hill tribes of Lusais, Rangkhols, Thados, etc., who were residing within India. On the other hand, Chin is a Burmese word which is used to denote all various hill tribes living in country between Burma and the provinces of Assam and Bengal. The word Kuki and Chin are thus synonymous and are both primarily used for many of the hill tribes in general. Therefore, the word Kuki-Chin was coined and employed by early researchers. Tiin. Tah hian a reference ka dah zel a, hei hi G.A. Grierson, The Linguistic Society of India, Survey of India, 1904, Volume 3, Part 3, page 123, Calcutta Printing Press, 126 a ni. Khang kha mithiam ten in rawn en zui dawn nia. Kum 76 liam tawhah khan Chin Hills Act 1948 chuan heti hian a lo dah ve a. Chins referred to the indigenous ethnic groups inhabiting the Chin Hills region in western Burma. These groups include Chin, Kuki, Lai, Mara, Matu, Mizo, Zomi. The Act defined Chins as the various ethnic tribes residing in the Chin Hills district who share cultural, linguistic and historical ties, tiin. Kum 55 liam ta khan Chin Affairs Minister chu Pu Zahrelian a ni a, Cabinet Minister a ni. Ambassador to France, Holland, Spain, Egypt leh Nepal te a ni bawk. 1975 ah Ambassador to Nepal a nih laiin Dictator General Ni Win a duh lo vangin USA ah political asylum a la a ni. Pu Zahrelian chuan heti hian a lo ziak a, Chin hi call in official a an hman a ni a, nimahsela anmahni chuan he hming hi an hmang ngai lo. Chin tih hi Chin ho thumala a awm lo reng reng a ni, tiin. Reference, Chin Dictionary and Grammar by M. Jordan, Paris, 1969. Kum 37 liam ta khan B.S. Carey chuan ti hian a lo ziak. These Chin tribes called Mizo in India led an uninhabited existence till the end of 19th century when the British administrators undertook surveys and expeditions and demarcated boundaries 1935 for their administrative purposes, dividing the same people into Lusais within bracket Mizos and Chins in India and Burma respectively. The in reference B.S. Carey and its intact, The Chin Hills Volume 1, Inner Flap, Second Para, 1987. Chutichuan heng Lusai, Kuki, Chin tih te hi kan pianpui hnam hming, generic name, a ni lo a ni. Hnam dangin min kohna mai a ni tih kan chiang tawh awm e. A tirah heng hming hi keimahni pawhin kan pu ngai lo va. A lo rei hnuah hian lungawi takin kan pu ta mai niin a lang. Thangthar an lo piang zel a, kuhkiin an lo piang a, chinin an lo piang a. Kan hnam a ni tak tak emaw kan ti a, lungawi takin kan pawm ta a ni. A tirah chuan kan ni tih pawh kan inhriat lo, kan hnam hming nik tak chu a ni lo tih kha rawn finfiah ka tum a ni. Tuna Zo tih ve thung. Kum 1162 zet liam ta AD 862 ah khan Indo-Burman chanchin ziaktu Chinese historian Fan Cho chuan kan pipute chanchin a ziahna Zo tih hi a lo hmang daih tawh. Kum 1162 liam ta khan Chinese historian hmasa te chuan Zo tiin min lo record a nih chu. A reference chu Chin Hills Linguistic Tour 1955 University Project by GS Lewis and Journal of Burma Research Society 47 June 1959 page 1. Kum 241 liam ta 1783 ah khan Catholic Father Vincent chuan a lehkhabu ah Zo tiin a lo dah ve bawk. Reference, V. Sangermanoi, A Description of the Burmese Empire, edited by Jardine, Rangoon, page 43. Kum 133 liam tawh khan Northern Chin Hills Political Officer Rundal chuan ti hian a lo ziak a ni. Chin hming hi a lo intanna ka hre lo. Kawl tawng a nih ka ring. Chin ho pawhin a awmzia an hre bik lo. Zo an inti mai a, pakhat ai tamah chuan Zo te an inti leh mai a lo ti bawk a ni. Reference, FM Rundal, Manual of the Chin Dialect in the Northern Chin Hills, Rangoon, 1891. Kum 130 liam ta, 1894 a Zorama Missionary lo chhuak hmasa ber Rev. J.H. Lorraine Pu Buanga kan tih mai kha. Chu chuan dictionary a siam a, Zo tih hi Lusei te leh an vela hnam dang te hming a ni, a lo ti bawk a ni. Reference, J.H. Lorraine, Dictionary of Lusai Language, 1940, Calcutta Asiatic Society, Aizawl, TRI, 1982, page 560. Kum 29 liam ta 1995 ah khan Chin Hills awptu hmasa ber BS Carey chuan. Chin ho zawng zawng huapa an inkona chu Zo a ni, a lo ti bawk. Reference, BS Carey and HN Tutt, A History of the People, Our Dealings with Them, Their Customs and Manners, and the Gazetteer of the Country, TRI Aizawl, 1976, page 23. Kum 20 liam ta 1904 khan India ram tawngte zirchian tuma bei hmasatu Grierson chuan Lusei ho leh Hmar lama Chin ho tam tak te ang bawkin Zahau ho pawhin Zo an inti a ti bawk. Hei hi Linguistic Survey of India Volume Three, Part Three, page 109 ah a awm a ni. Kum 112 liam ta 1912 ah khan Thomas H. Lewin Thangliana kan tih mai kha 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 1871 atanga 72 a sap ho lo lian vai lian kan tih mai kha. Khami tuma Mizoram an rawn run tuman hotupa kha a ni a. Tihian an in a lo ziak ve bawk. Heng ho to bul chu Zo a ni a lo ti ve hmiah bawk a ni. A Fly on the Wheel or How I Helped to Govern India tih ah khan ziak a ni. Pu Vumkhawhau kha Kum 1995 atanga 1975 inkarah France, Cambodia, Indonesia, Australia leh Hungary-ah te Burma Ambassador a ni a. Zofate zinga Ambassador ni hmasa ber a ni. Hetiang hian a lo ziak a ni. Chin Hills Gazetteer-a Zo bracket chhungah Chin an tih leh Kuki an tih chu Burma, East Pakistan, Bangladesh, tunah chuan ni tawh a, leh Assam rama Zo hnahthlak zawng zawng te hming dik tak Zo tia thlak ni sela chuan engkim a fel then tawh tur tiin kan Ambassador hmasa berin a lo ziak bawk a ni. Pu Vumkhawhau. Profile of Burma Frontier Mail, Bandung, 1963, page 297 ah khan khatiang khan a ziak a ni. Chuanin ni 18 atanga 19 May 1988 ah khan Champhaiah World First Zomi Conference a awm a, chutah chuan kan zavaia min huaptu hming atan kan nomenclature atan Zo tih hi an pawm a ni. Heng record hlui atang hi chuan Zo tih hi kan zavai kan pianpui hnam hming, generic name, chu niin a lang a. Kan tawngkamah pawh Zo tui thiang, Zo thlifim, Zo ar, Zo artui, Zo vawk, Zo siam, Zo puan leh a dangte kan ti thin a ni. Mizoram UT a lo nih tirh khan motor number te pawh ZRM, ZRE, ZRZ tih vek a ni thin. Zpm hi Zoram People's Movement tihna a ni a, Mizoram People's Movement, MPM, a ni lo, zpm a ni. Mizoram ni lovin Zoram a ni, Zo lai kha lo chhinchhiau la. Kan hruaituten, kan party hruaituten kan pawl an din tirh hian Hma hmathlir thui tak neiin Mizoram ni lovin Zoram People's Party tiin a hming hi an lo sa a. Zomi te kan tia, Mizo te kan tia, a hma lama dah kan awm a, hnung lama dah te kan awm a, kan inhnial phah thin a. Chuvangin history atanga han chhui pawh hian kan hnam hming dik tak leh hmasa ber chu Zo ni mai hian a lan avangin chu chu kan party hmingah pawh hian i pu teng tiin kan hruaituten An lo rel a ni. Vawiinah hian rawtna ka siam a ni hauh lo va, kei aia mithiam zawk, facility nei tha zawk te cho chhuah ka tum mai a ni. Nomenclature hi inbarluih, impose, chi a ni lo va, nakinah chuan kan zavaia kan pawm tlan theih hnam hming min huap zo a lo la pian erawh chu ka beisei tlat a ni. Kan ram luah chin. Kan delhchin ram zau zawng hi Colonel AS Reid chuan India, Burma leh Bangladesh-a Zofate delhchin ram zau zawng chu hetiang hian a lo record a ni, 21 degree to 24 degree north latitude leh 92 degree to 94 degree east longitude inkar, chu chu kan awmna a ni. Zoro-in UNO-a memorandum a theh luh ni 20 thla nga, 1995 ah khan Zofate delh chin ram zau zawng chu square kilometre nuai khat singli 5600 a ni, an ti. Engzah nge kan nih chiah hi kan chhehvelah population statistic base tur mumal neih a har em avangin hriat a harsa a, nuaih 50 te hi chu kan ni hrim hrim tura mi thenkhat chuan an sawi a ni. Tin, kan chenna ram reng rengah hian kan inkarah hnam dang tumah tlazep awm lovin ram thleng inzawmin vawiin thleng hian kan la awm vek a, hei Pathian malsawmna kan dawn a ni a, kum 10 chhungin chanchin tha kan dawng kim vek bawk a ni. Tawng chungchang han sawi leh lawk ila. Zo hnam zingah hian R group an awm a, R lamri group an awm a, Z group kan awm bawk a, R an nei ve lo a ni. Tin, mipa leh hmeichhe hming tawpa A leh I dah leh dah lo kan awm bawk a ni. Sentence tinah hian subject, object leh verb a awm zel a. Linguistic te chuan heng pathum indawt dan inang lo chu thlah khat an ni thei lo an ti a ni. Zofate tawngah chuan object a hmasa ber a, subject in a zui a, verb a hnuhnung ber thin a. A indawt dan a sequence chu OSV, object subject verb, a nih chu. Sap tawngah chuan a indawt dan chu SVO, subject verb object, a ni daih thung a. Chuvang chuan sap hote nei hian thlah khat kan ni thei miah lo a ni. Chu tanga chhui chuan keini ho hi thlah khat kan ni tih kha tawng atang pawhin nem ngheh a lo ni leh ta a. Tin, common language kan tih pawh hi inbarh luih chi a ni lo va, a pianin a lo la piang chhuak mai ang. Kan pi pute hun laia thiam hla te, hla do te kan en chuan hmanlai chuan tawng thuhmun kan hmang thin tih a hriat theih awm e. Tin, zpm sorkar hian kan hnam to bul chhui chhuah kan intiam a, chu chu kan la ti hman lo va. Year of Consolidation Consolidation te kan puan mek avangin amaherawh chu kan hnam to bul chhui chhuak tu tur din kan tum a ni. Chin Lusai Conference 1892 hi vawiinah hian kan sawi lang duh bawk a. British in tih luihna a min awp hnu khan kum 132 kal tawh ni 29 January 1992 khan Fort William, Calcutta ah kan hnam kal zel dan tur relin Chin Lusai Conference an lo nei a. Chuta tel te chu Lieutenant Governor of Assam, Commander-in-Chief Madras, Chief Commissioner of Assam, Chief Commissioner of Burma, Foreign Secretary, Military Secretary, Quartermaster General in India te an ni. He conference ah hian vai ho emaw, kawl ho emaw nen hnam hrang inang lo kan nih avangin A hranga rorelna pakhat Commissioner of Assam hnuaia min dah vek an tum a, ram pakhat rorelna pakhat hnuaia awm turin. Chumi an tih theih hma chuan inkalpawhna kawngpuite siam phawt ni se tih an rel a, mahse hei hi a puitling ta lo va, chu chu kan tuar ta a, tunah hian India, Burma leh Bangladesh-ah kan lo inthen darh zo ta rih a ni. Tichuan. Zalenna kan sual dan hi han sawi leh lawk ka duh a. Zofate zinga zalenna sual tu hmasa ber chu Chin Hills atanga MP Pu Hrangnawl of Thantlang a ni. Lieutenant Colonel Sonkhawpawa a sawma a nih hian chu leh tlangval thenkhatte nen 1964-ah East Pakistan-ah training neiin sipai 30 training an zuk nei a. Provincial United Chin Government an din a, Prime Minister-ah chuan tun khawpum Biate, Defence Minister-ah Lieutenant Colonel San Khawpau, Foreign Minister-ah Hrang Nawl te an ni. Hei hi Zofaten Independent kan puan hmasak ber a ni. San Khawpau hi Nagaland-ah Assam Rifle-in an man a, tun khawpum hi mnf camp-ah a thi a ni. Chumi hnuah chuan Mizorama mnf ten 1966 ah Independent an puang ve leh a, 1986 ah India nen an inrem leh a. Tripura ah 1983 ah Bijoy Kumar Bijoy Kumar Hrangkhawl hovin Tripura National Volunteer an din a, ni 12 thlariat 1988 ah India nen inremna an siam a. Ni 23 aw ni 20 thla thum 1988 ah Chin National Front lo piangin tun thlengin zalenna an sual zui a. Zalenna sualtu pawl dangte pawh an rawn awm chho ta zel a ni. Manipur lamah KNO te, UPF leh ZRF leh a dangte an awm chho zel bawk. Heng revolutionary group kan tih hi tam tak kan nei a. Indianapolis-a thu ka sawina turah hian heng hi luhchilh ka tum a ni. Tichuan, khatiang khan kan hnam hian zalenna a lo sual tawh thin a, kan tawpna erawh chu khang kha a ni. Vawiinah hian chhulkhat kual kan ni tih hi a tharin hre nawn leh ila, khawvel hriatah ring takin i puang chhuak ang u. Hla do chham thin, inthawi thin, puithiam nei, thiamhla nei, mitthi phum thin, pialral gaihdan thuhmun nei, thawnthu inang nei, lal nei thin, kut hmang thin hnam, inneihna hmeichhe man nei, dawhkanga insa thin, lung thu pathum nei, Mei lam sat thin, mi lul la thin, lo thlawhna in lawm thin hnam kan ni. Kum 1988 a Zoro Movement khan a tum chu Zo Reunification within India a ni a. Vawiinah hian India, Burma leh Bangladesh a awm Zofate zawng zawng hian India hnuaia rorelna pakhat hnuai awm zai hi kan rel ve thei ang em le? Tunlai geopolitics inlumlet mek hi ngun taka kan bih chuan hmana hnama min siamtu khuanu khan hmun khata kan awm ho theihna tur kawng hi min hawnsak dawn emaw ni aw a tih theih a ni. Hemi kawngah hian mimal ang pawhin mawhphurhna lian tak ka kovah a innghat mek a ni. He zawhna hi min chhan hun ka lo nghak reng dawn a ni. A thlak deuh a, ngam loh chil, a ngam loh chal a chil hnawm a. A ruala sorkar pathum te kan do mai chuan kan chawh ngawt ang. Chuvangin vision neiin kan kal tur a ni. Fimkhur takin kan kal tur a ni. Vawiinah chuan Single administration within India chu chu kan rilruah kan dah phawt a ngai. A piah lam chu sawi kher a tul lo. Chutiangah chuan step by step in kan hnam hi a kal ang a. Hnam tlem te chul pawh chu la inthurual lo leh nghal, la inthendar leh nghal. Ethnic group thuhmun pawh la inkap duh, thisen la inchhuah duh te kan nia tunah hian kan ni mek a. Indianapolis a ka thusawi phei chu a na viau dawn a ni. Khang zawng zawng inpumkhatna i theihna tur zawng tura lo kal ka ni vawiinah hian. He Mizo Day hmang tura lo kal hi ka ni a. He Mizo Day hmang tura ka lo kal chhan lian tak a phen a awm chu kha inpumkhatna kha a ni a. A hau ngai kan hau anga, a zilh ngai kan zilh anga. International level ah te pawh remna leh muanna zawnpui tur tha tak tunah hian kan nei tawh a. Theihtawpin chu lampang chu kan la sawi leh tur a la ni dawn a, vawiin erawh chuan kha lampang kha thui tak kan sawi thei rih lo vang a, keini zingah aia sawi tulna hmun te pawh a awm mai thei a. Engpawh ni se keini helaia awm te hi Mizo Day hmangtute hi rilru zau tak pu a kan awm a ngai a, tawng danglam deuh kan tawng ni lo min an lo sawi a, Mizo emaw ka ti a, a a lo ni hlauh mai a, paihte a lo ni reng mai tih ang chi te, heng tawngkam te hi hmang lo tura kan fimkhur a ngai em em a, chuvangin theihtawp kan chhuah tlang anga. Engtik emaw chuan tunlai khawvel politic in lum let han en hian eng emaw hi chu a piang dawn a ni. A chhan chu kan unau Burma, Bangladesh leh Manipur-a chengten harsatna an tawk a ni. Mahni lawkah Bangladesh-a miten an han tawk thar leh a. Chung zawng zawng chuan tute nge an belh kan tih chuan Mizoram an bel a ni. Tunah hian chutiang displaced people enkawl mek lai chu Singli chuang englai pawhin kan nei reng a ni. Prime Minister ka hrilh a, Home Minister ka hrilh a, Finance Minister ka hrilh a. Khang zawng zawng kha kan chawm a ngai a, sikul te an kal duh a, engkim kan tihsak a ngai a, damdawi te an mamawh a ni. Chumi kawngah chuan kan Prime Minister leh kan Home Minister leh Finance Minister te chungah lawmthu ka sawi duh a, kan mamawh kan thlen te inhawng takin min tihsak zel a, pawisa fai ang te, a khas chauh ni lo a kain ang tein vaibel chhe tam tak inseng chauhin India Central sorkar hian heng kan unaute enkawlna ah khian min pui reng a. Mualpho loin kan awm theih phah a ni. Chutiang bawkin nangni pawhin theihtawp in rawn chhuah tih kan hria a, in insenso tawhna zawng zawngah lawmthu kan hrilh chu a. MSA pawhin Chief Minister Relief Fund-ah thahnem tak in rawn thawh tawh a ni. Mi hrang hrangin in rawn thawh tawh a ni. A list kan nei vek a, receipt pek vek chu pawh kan duh bawk a ni. Tun tumah pawh hian In rilru a inkau nasa tih kan hria a, Zorama kan harsatna te hriain chumi atan chuan in rilru ngaihtuahna te in lo seng a, midangte tana luang chhuak turin, midangte tanpuitu ni turin rilru in seng mek a ni tih te kan hriat hian kan thla muang em em a, kan lawm tak meuh a ni. Tichuan. Hetianga Mizoram kan han pan khawm chur churna atang te hian inthen thei kan ni lo tih hi a chiang em em mai a, a bik takin Mizoram a awm te kan pawimawh ta em em a, kan lo dawnsawn a, kan lo kuangkuah thiam a ngai a, tichuan chu chuan rorelna pakhatah min hnuk lut zel dawn a ni. Sorkarna kan lak tirh khan Prime Minister leh Home Minister in boundary fencing ti a ngai tih min hrilh a ni. Khatih lai khan khauh takin India leh Myanmar inkarah border fencing tih tumna a awm a ni. Amaherawhchu India pawh hian ram zauh zel a duh ve tho a, Akhand Bharat vision an nei a ni. Akhand Bharat chu Greater Motherland a ni. Indona a awm pawh ni lova, waging of war pawh a awm a nih loh laia indaidanna bang in rawn ti a nih ngat chuan kan thisen zawmpui ral leh lam tiau ral leh lam awm Chin Hills area awm zawng zawng hi India ram lam an rawn melh tawh ngai lo ang. Border fencing kan tih rual ruala lo thleng tur chu Hello China a ni. Chatuanin kan ko ei tawh lo vang. Chuvang chuan kha kha in duh em ni? tiin kei pawhin ka hrilhfiah a. Tichuan, chumi hnu lama kan inhmuhna reng reng chu lampang chu an sawi ngai tawh lo a ni. Chuvangin, vawiinah hian heng thute hi engtin nge, engvang nge ka sawi? Sawi thei dinhmuna dinga ka inhriat vangin ka sawi a, kan lo kal lamah kan lo kal zan ah khan External Affairs Minister nen pawh phone in kan inbia a, tichuan hmalak tumna te pawh a awm a, amaherawhchu USA ah kan zin phawt ang a, ka hawnah chung chu kan ti dawn nia tiin kan inthlah ta a. Tiang chuan kan tan khawvelah hian thil thar a lo awm a, a awm chho zel a, eng nge ni UN Resolution on the Rights of Indigenous People tih te pawh kha a lo awm chho va, Ṭanchhan tur te te kan nei chho ve mek zel a, he khawvelah hian te tak te a inṭhen hrang nuai lovin ram zau tawk ve takah hian hnam ropui takah kan Pathian hian min din a tum mek a ni tih hi Banga inziak ang hian tunlai geopolitics vir vel hianin chu chu min hrilh niin ka hria. Chu lam rilru chu pu vek thei turin ka sawm nawn leh chauh a ni e. Lalpan malsawm chu rawh se, ka lawm e. Zotlang ram nuam i chhawr pial ru ni iang e, Hallo ten lungrual. The Master of Ceremony, Lunkham Piper, Rev. Doctor Thlaor Bolfin, President of Chin Community of Indiana te, Pu Hualsailova, President of Central Mizo Society of America te, Kohhran hrang hrang leh NGO hrang hrang hruaitute leh thian duh tak te u. Vawiin a inzinga kan lo tel thei hi vanneih kan inti hle mai a. Kan phu lovin min lo dawng sung a, kan lawm tak meuh a ni. He hun ngai pawimawh a, mahni hna tul te kalsan a, lo kal zawng zawng te chibai kan buk a che u. Tin, kan thlenna tur te, kan vah velna tur leh senso zawng zawng te pawh lo tum vek in inhuam a ni tih kan hria a. Amaherawhchu India sorkarin official a lo zin kan nih avangin khang kha rem an ti chiah lo va, anmahni kutah engkim an dah a. Chumi nih avang chuan min duangin helaiah hun pawh kan hmang ho thei lo va, i mi hriatthiamna kan ngen a ni. I would like to convey my thanks and personal regards to Sri Somnath Ghosh, Consul General Chicago, and Mr. Tashi Bhutia, Deputy Consul General. Ebenezer Chhangte, my Consul, who had taken the trouble of coming from Chicago for us. They had received us in the airport, arranged everything for us, and tomorrow in the morning they are going to see us off again. Uh, thanks for all the trouble they have taken. Um, kan Deputy Consul General nupui hi Pi Dinpuii a nia. An ding teh a, Pi Dinpuii. Kan dintir kher na chhan chu khaw khat kan nia, Tualpui khaw chhuak ve ve kan nia. Chu chu helaia an lo awm hi vannei ka inti a. Tin, Tualpui khaw chhuak he hall a kan rawn luh hma khan ka hmu nual a, chhungkua 4, 5 vel a dang in awm tih ka hria a. Tin, Maryland ah te pawh kan khaw chhuak, Tualpui khaw chhuak kan lal te chhungkua a thlah kal zel te, chungte pawh chu an lo awm zel a. Inzingah ka tlang nel pah em em a ni. Tin, a bik takin Tuba thik lovah Pi Zingi, Pi Duh, Pi Duhawmi kha awm em aw? An ding ve se. A bik takin lawmthu kan hrilh duh a ni. Hei USA awm hi kan lo thahnem ve ta hle a, Indianapolis a ringawt pawh hei mi 30,000 chuang kan awm a, nichinah khan Doctor Thlaor Bawihrin khanin mi 37,000 leh ti Indiana ringawt pawhin kan awm a ni a ti a, kan lo thahnem ve ta hle mai. Eizawnna kawng hrang hrangah mi hlawhtling tak tak thahnem tak kan awm a, kan chhuangin kan thlang nganpui em em cheu a ni. USA citizenship nihna nei leh voting right nei pawh thahnem tak kan lo awm ve tawh a. Tanrualna chang kan hriat phawt chuan politics ah pawh ngaihpawimawh tham kan lo ni ve ta a ni. Hei tun hnaiah presidential election kan hmachhawn dawn a, lungrual taka kan vote-na lam a awm theih chuan kan zahawm ngawt ang. Chutia ni lova kan support lam aiin an lo nuai chuan engmah lamah kan chhuak ang. Hei India ramah hian aw USA ah hian India mi an tha hnem em em a ni. Voting right nei pawh a million tel an awm a ni. Mahse politic hi san ngaihtuah lo em em a. Vote an thlak, vote thlak lo an tam em em bawk a, political awareness an nei lo a ni. Tunah hian a danglam angem ka hre lo va, nei se chuan America ram inthlannaah hian India mi hi deciding factor kan ni thei a ni. Chu chu awareness nei leh nei lovah khan a innghat em em a, keini ho hi, Politically pawhin lungrual taka kan awm phawt chuan kan ropui anga mi ngaihpawimawh kan lo dawn a ni tih kha kan hriat reng a tha a ni. Khawvelah hian sakhaw hrang hrang kan awm a, sakhaw pakhat chhungah pawh pawl hrang tam tak kan awm leh chhawng a, sakhua hian khawvelah hian thisen inchuahna a thlen nasa em em tawh a ni. US ah pawh US na pawh hian kan unaute zingah kohhran hrang, pawl hrang a tam hle mai a. Ka hriat sual loh chuan Maryland ah ringawt pawh hianin kohhran hrang 20 vel kan awm a. Indianapolis ah phei chuan ain tam leh zual ngei ang. Kohhran hi inpumkhat aiin inpumkhat lohna thlentu a ni ang tih hi a la awm khawp mai. Kohhran inpumkhatna ecumenical movement hi kalpui reng a ni a. India ramah chuan India chhim lama mi zawng zawngin an kohhran hrang hrang nihna an sacrifice a, Church of South India an din a ni. An fak awm khawp mai. India hmar lama mi ho pawhin denomination hrang hrang an nihna an paih bo a, Church of North India an din thei a ni. Church of North East India erawh chu kan din ve thei hauh lo a ni. Naupang lai nge baptisma chan tur puitlin hnuah ti mai mai. A thlawr a thlawr tur nge a dim a dim tur tih velah kan buai a. Tunah hian Mizoramah Ecumenical Movement hi tha takin a kal mek a. Tunah chuan Kohhran hrang hrang pariat ten Council of Churches in Mizoram an lo din thei dawn ta a ni. October ni 27 24 hian Mission Veng Presbyterian Biakinah a hawnna ropui takin kan nei dawn a ni. USA-a Kohhran te pawh hian mahni pawl chhiat kher lovin kan zavaia min huap zo tur thawhhawkna huang lo din ve thei ula a lawmawm ngawt ang. Kohhran Malthurin hian Kristian te hi min then darh mek a, a then te phei chu nupui pasal a innei thei lo hial khawpin min dai nang a ni. Kohhran Malthurin ni lovin Kristian thurinah hian lungawi mai thei hi lang chuan Biakin te, Office te, Pastor te hi a hrang a nih kher a ngai lo vang a, senso tlem zawk anga kan zahawmin kan ropui zawk ngei ang. Ka ngaihdan chuan Kohhran leh Thlarau lam thila dik ber leh tha bera inngai te hi a dik lo ber an nih zawk ka ring. Chutiang bawkin USA ah hian NGO pawl hrang hrang kan tam hle mai. Kan zavaia min huap zo NGO pakhat nei thei ila a lawm ngawt ang. Kan NGO hrang hrang a ṭhiah kher a ngai lo. Mizoramah pawh NGO hrang hrang an nei a, NGO Coordination Committee an din a, an thawk ho mai a ni. Chutiang chuan thawh ho theih a ni a, Kohhran pawh pawl pakhat, forum pakhat, platform pakhat ah kan zavai min huap siam ila, NGO ah pawh chutiang bawk chuan siam ilangin hei hi kan ropuina tur a ni. Tin, chutiangin a lehlamah Chin Hills ah hian Revolutionary Group a hrang kan awm ta em em leh mai bawk a. Township pakhat chhungah CDF pahnih pathum te kan awm a. Ethnic group thuhmun ni si thawk ho thei hauh lo te pawh kan awm a ni. A chang phei chuan unau leh unau thisen hial kan inchhuah a. A pawiin a zahthlak tak zet a, i sim ang u. Johana lehkhathawn pakhatna Hmangli chang 20 ah chuan, Miin Pathian ka hmangaih tiin a unau aw si se mi dawt ei a ni. A unau a hmuh reng amah a hmangaih loh chuan Pathian A hmu ngai lo chu a hmangaih thei lo ang. Chuvang chuan nichinah kha kan Consul General pawhin Love thy neighbours tih a rawn sawi a. Kan hmuh phah reng ka nu leh naute hmangaih thei si lova Pathian thu tha tak tak sawi hian awmzia nei vak lo. Pathian thu hi dollar iptea kan ak a, kan mamawh hunah kan phawrh a, kan hmang ang hian kan mamawh huna phawrh mai tura Pathian thu hi pek kan ni, hman tura pek kan ni. A hmanna tura kan hman leh si lo a, biakin chhung chauh kan hman chuan awmzia nei lo. Manipur lamah pawh pawl hrang an tam hle mai a, tunah chuan inpumkhatna lam hawiin ke an pen mek a, beiseina sang tak nen kan thlir mek a ni. Hetiang boruak karah hian pawl hrang 14 laiin, 13 laiin, Ni 23 June 2023 khan Network for Unity Association in din tih ka lo hria a, raltlan te chhawmdawm hna in thawk nasa hle tih te kan lo hria a, Chin National Day pawh a huho in vawi hnih in lo hmang tawh tih te kan hria a ni. Inpumkhatna lamah ke kan pen chho zel dawn niin a lang a, ka lawm tak meuh a ni. Chin Relief Committee of Mizoram te, Myanmar Relief Committee Mizoram te pawhin an thawh hlawk hle. Kan unau raltlan te tan ui lovin in luang chhuak reng tih ka hria a, kan thla intimuang khawp mai. Mizoram-a Aizawl-ah Chief Minister Office-ah te in lo kal a, pawl hrang hrangin mimal te pawhin Mizoram-a tanpui ngai te kan tanpuina turin Chief Minister Relief Fund-ah te, Chief Minister Discretionary Fund-ah te in rawn thawh thin a, tam tak kan dawng tawh a nih hnen atangin inchungah kan lawm em em a. Tun tum kan lo kalah hian nasa leh zualin Chief Minister Discretionary Fund-ah thawhlawm te in lo khawn a, hei a list kan nei vek a, receipt kan pe vek dawn chu a, kan hmanna zawng zawng hi online in hmuh theih vek a ni a, a lang tlang em em a, cheng khat mah a bo bang awm lo va, keini ai rethei zawk leh mamawh zawk te ipte ah a lut dawn a ni. Chumi hunah chuan a dawngtute chuan Pathian chungah leh in chungah lawmthu an sawi a. In insenso-na hi Pathian malsawmna in rul leh in ni ang tih ka ring tlat a. Tun tuma kan lo kal hian kan beisei aia thahnem daih chung mite tan chuan thil pek kan hawn dawn a ni a, lawmawm kan ti em em a ni. Tin, India sorkar chungah pawh hian kan lo em em a, harsatna kan thlen apiang min bawhzui sak zel a, khas leh kainin nasa takin min pui tawh a. Nichinah khan a zat te sawi nual a ni a, kan zep lem lo mai ang a, tunhnai hian crore 10 min pe tawh a ni India sorkar hian. A bik takin Prime Minister, Home Minister leh Finance Minister chungah kan lawm em em a, raltlan hi 40,000 vel te englai pawhin kan nei a, floating population a nia, changin an tam a, changin tlem leh a, mahse tunah khian 44,000 vel kan nei niin kan inhria a. Manipur atangin kan nei a, Burma atangin kan nei a, hetah Bangladesh atangin kan nei bawk a. Chung chuan ei tur an mamawh a, chenna tur in an mamawh a, lehkha an zir ve duh a, tiang chuan thil chi hrang hrang damdawiin enkawl te an mamawh a. Chung turah chuan ram rethei kan ni a, chu chu hre rengin Central Sorkar hian kan mamawh min pe thin a, kan lawm hle a ni. Tun hnaiah USA a kan kohhran lian pahnih CBC USA leh CBA NA ten remna palai hna an thawk dawn tih kan lo hria a, kan tawngtai chhanna a nih ngei kan beisei tak zet a ni. Nizan hmasa khan Maryland-ah chung Kohhran hruaitute nen chuan an hmelhriatna kan nei a, thla te kan la ho a, hmalak zel dan tur te kan sawi ho a, kan hlim hle a ni. Pathian hian kan tawngtaina hi aw bangtein min chhang lo a. Circumstance hmangin min chhang thin a, chuvang kan Kohhran lian pahnihten a bul an han tan hi beiseina sang tak nen kan thlir a. Chutah chuan Kohhran zawng zawng huap ang pawha he remna palai hna in rawn thawh theih phei chuanin a lawmawm lehzual hle dawn a ni. Mizoramah Zoro ten inpumkhatna turin thahnem ngai takin hma an la reng bawk a ni. CMI Finland te pawhin palaina an thawk mek bawk a. Anni nen hian India sorkar hriatpuiin hma lak chhoh zel kan tum a. CMI Finland hi Finland President Louis Nobel Prize Laureate ina a din a ni a. Khawvel pumpuia buaina a awm nawm apiangah ban an phar thin a. Tunah pawh hian kan unaute revolutionary group hrang hrang awm inthurual thei si lo, do thuhmun si. Mahse, mahni leh mahni a chang phei chuan hmelma in a inhen thin te. Kan awm tih an hria a. Chung zawng zawng chu a mawhphurhna leh harsatna chu Mizoramah, Mizoram kutah a awm zel a lo ngai ta a. Chungte han ngaihtuah chuan Pathian hian kan hnam hi engtin nge kal zel se min ti. Tunlai geopolitics boruak inlum let kan thlir hian Kan tan eng emaw hi a inher chhuak dawn a ang hle ni. Engtin nge rorelna pakhat hnuai kan awm leh thei ang tih te. Chu lampang chu Maryland-ah khan ka sawi teuh tawh a, a ziak ka nu chiah tho bawk a, ka lut thuk lo ang a zain ai chuanin. Eng pawh ni se, hei mi CMI Finland te nen hian ah tun thla chhung hian inhmuh kan tum a. Ni 25 ah hian MZP ah inkhawmpui lian ber a awm dawn a, thingtlang ah Samphai bulah. Chutah chuan khawl lian tur ka ni a, a tukah Delhi panin ka thlawk thla vang vang a, chumi tlaiah chuan anni nen hian inbiak kan tum a ni. Tichuan Pathian in hmanraw dang min pek belh zel a, unau kan ni tih kan hriat chhuah a, kan inpumkhat a, hnam ropui tak kan din theihna turin India sorkar ngei pawh hi Pathianin kan tan hmanraw tha taka a chher chhuak thei a ni tih hi kan hre tur a ni. Aigupta ram Israel faten an chhuahsan khan Aigupta mite rilru ah thil phalna a pe a, rangkachak te thil tam tak thla lera kum 40 chhung bang ang lova rawmna tur khawp Sum leh pai pekin an awm a ni. Babylon-ah kum 70 an tan a, Jerusalem-a lo kir leh khan Jerusalem Temple din thar leh turin Babylon Central Sorkar budget Pathianin a pe a ni. Lui chhak lama awm zawng zawng, Euphrates luipui chhak lama awm zawng zawng Governor hnenah Lalpuran, Babylon lalberin circular khauh tak a chhuah. He mi Israel tena temple an din lehna tura an mamawh zawng zawng, chaw a ni emaw, beram a ni emaw, bawng a ni emaw, sum leh pai a ni emaw, lo pe zel ang chu. An dil apiang lo pe ang chu. Tin, Lebanon ngawpuia thing te pawh hnam dangin an ti ta ngan zai ang. Hetah Joppa khua lawng chawlhna an rawn thlen ang a, chu tan chuan an in an la ang. Heta thupek awih lo Governor an awm chuan a ina a khan chuk kha pawh duh a, chumi hmawr zum chuan vih hlum a ni ang, a ti a ni. Babulon sorkar chuan Jehova an be lo. Amaherawhchu, ringlo sorkar thil tih theihna leh chakna leh a hausakna kha amah ringtute tan temple sak nan Pathianin a pe a ni. Vawiiniang kan hnam a din chhuah nan hian India hian enge min tih dawn kan sawi thei lo. America pawh hian engtin nge min tih dawn kan sawi thei lo. Boruak erawh chu a inlum let mek a ni. Chuvang chuan kei pawh hetah ka lo kal a, inhma thusawi ka duh a ni. Thinlung tak tak a ngaihtuah ho ka duh a, chuvanga lo kal ka ni a. Boruak tha kan nei zel beisei ang u. Kum 2018 July ni 28 ah khan Mia Chapel Methodist Church Tahan-ah Chin Unity Forum an din a, khatah khan resource person ka ni a, kan kal tam hle a ni. Chin hnam peng zawng zawng aiawh kan tel kim vek a ni. Tin, hnam peng hrang hrangin an hnam thawmhnaw leh puan te tih ang chi te min present theuh bawk a, chu chu tha takin ro anga ngaiin ka dah tha vek a ni. Dah that reng ka tum a ni. Chutah chuan a kalkhawmin lungrual takin ban parin Chin Unity Forum kan din a ni. Kan hlim em em a, Nakumah chuan Falamah kan ti dawn nia kan ti a. Mahse Nakum a lo thleng a kan sawrkar ti si lo a. Chuvang chuanin a tawp ti tih ta kan tum angin a kal thei ta lo va. Amaherawhchu khami Chin Unity Forum kan din kha a la nung reng a, mahniah pawh Aizawla he ka office ah an lo leng nghe nghe a ni. Tuna USA a ka lo kal chhan ber pawh hi inpumkhatna kawng zawng turin a ni. Unau kan nia inthen thei kan ni lo tih hi ka chah nawn leh duh cheu a ni. Engtik aimah chuan hnam a dim min dimtu Pathian chakna hmangin hnam ropui tak ni turin rorelna pakhat hnuaiah kan la ding chhuak ang tih hi i ring tlat ang u. Ram hian ramri a nei a, hnam erawh chuan ramri a nei lo. Sorkar pathum hnuaia dik lo taka then dara kan awm hi engtik lai mahin. Kan pawm ngai lo ang. India ram pawh kan hmu a, unity in diversity a ni. Hnam chi hrang hrang, sakhaw hrang hrang, tawng chi hrang hrang an hmang a, chuti chung chuan hnam ropui tak an ni thei ni. China te entir China sawrkar dawra minority te dinhmun chhiat zia te kha an awm miah lo. China ah sawrkarin minority te enkawl dan hi India sawrkarah hian minority te kan zalen a, min enkawl a ni. Min chawm a ni ber mai. Mizoram hi lo independent ta sela, independent ram pawh ni la, Tuna India sorkarin a sum leh pai leh buhfai leh engkim mai min pek ang zat min pe thei sorkar hi khawvelah kan hmu ang em le tih ngaihtuah tham tak a ni. Chuvang chuanin India lakah hian kan rinawm tur a ni a, kan entawn tur a ni a, hnam hrang hrang, Diversity tam lutuk karah unity sorkar ropui takah tunah hian a ding chhuak mek a ni. Chutiang bawkin European Union te pawh kan hmu a, sorkar hrang hrang an ni a, tawng hrang hrang an hmang a, sakhaw hrang hrang an hmang a, an inang lo em em a ni. Chuti chung chuan an thatna turah chuan an thawk ho thei a ni. Keini chhungkhat chhuak thisen inzawm te engvangin nge kan thawk ho thei lo ang? Chuvangin hei hi kan thei lo chuan te tak te tein kan inthen darh ang a, engmah kan ni dawn lo. Kan vai kan inpumkhat pawh hianin nuai sawmnga sawmruk vel chauh kan ni mai thei. Census hi hriat a har em em mai a, hmun danga awm ho hi. Chuvang chuan a figure dik tak chu sawi har a, Mizoramah te chuan kan hre mai a, Manipurah te pawh kan hre mai a, hmun dang ami hi hriat a har viau a ni. Chu chu kan ni a, heti chung hian khawvel hi kan dap ve tawh a ni, kan danglam a ni. Chutiang chu kan nih avangin heti te hnuaia then a awm reng tur hi kan ni lo tih hi kan inhriat a ngai. Thil vanneih thlak deuh chu tunah hian Zohnahthlak te, Zofa te chenna zawng zawng hi ram inzawm, contiguous, vekin kan lang a ni. Kan inkarah hnam dang thla sak an awm miah lo a ni. Red Indian te khaw en teh u. Hemi UN Declaration an siam, UN Resolution on the Rights of Indigenous People an tih ah te pawh khan an ram hminga an lo chhuhsak tawh kha pek let leh tur a ni an ti a. Red Indian ho ram an ngawpui an ram chhuan a ho zawng zawng tak te chuan rail station te, factory lian pui pui awmna te a ni a. Ram inzawmin an awm tawh lo. Keini erawh chu kan vannei zia chu ram thlen inzawmin kan la awm vek a ni. Kan karah tumah an tla zet lo. Tin, Gospel hi, Pathian thu hi kum sawm chhungin kan dawng vek hman bawk a ni. Chuvang chuan a bik taka Pathian ina min enkawlna hi a ropui em em a, tun thleng hian kan hnam tan bik awm a lak pawh hi a la harsa lo a ni. Chuvangin inpumkhatna thinlung pu theuh turin ti tak meuhin ka ngen chauhin tawh ho puiah ka sawm chauh a ni. Pathian hian hmanrua ngai em em a, chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le tih hi kan innghahna lo ni fo se. Kan Pathian hnenah bang lovin i tawngtai zel ang u. Lalpan malsawm chu rawh se. Amen.